ton riat akum chu ka chiang ta chi lo kan kholama poliat thleng bak zirnaum lo bangin kan kho thenom lama chuan ni tin mai hian langin sikul ka kal thina kan khuwa le kan kho thenom kal chung hi darka ni bel chu ni ome khati lai kha chuan taksa la chak tha bok nen ka thleng de puat ni ber hian ka ria vai khat kan sikul ban ma do chuan ruwa sur ngakin kan ban mi chuan ruwa chu ana sura wangin sikula chuan kala renga aban fel mi chuan dali le chanve hari to ome hariai chuan tin kalchak de tum chuan kholam pan chuan ka chuak ta tluang tak chuan ka kal zela kan khuwa thlen nan kem ni bel bak angai to lo wang tia chuan khuwa chuan min thim nan ta sia heti lai hian meizial chu kala zungai mi lo ma se enge mothu ta tin no ale ro ka keng thunga ka chem chuan mauro te chu ka phel sin zunga mei cher chu ka siam zui ta nga la ka siam zoa chuan ka kal zui de mai boka chutianga thil ngai tu ka kal mek lai chuan khuwa lo thu ta chuan ka ke chu ka bila man mo to nen chuan ka kal chak thei lo chu ani nom khop mai chutianga ka kal zel lai chuan ka ma chuan trong thom hi alo ri le thina chome zong hot lai thoma ka nga ya phak ni tum chuan chak tak chuan ka kala koi khat kan leila ka phak to ome tia chuan chumi koi ka thlen chuan chung ni te chu ba mo nge ka in ringa ma se ka murual chuan kong thang na ma chuan an peng thata dai maya an pen thang na la chu ka hre chiang si kham sang takani ti la chu ka hre chiang bok nen chutia kal le mai ka tum lai chuan kong chak lam atang chuan meron hai thuak ni mai hian ka ria kong chak lam chu mai chan nen chuan kan e na chuta ka mu chu pitar che ri riak deuh mai milo en reng tu chu ka han huwa ka hlau du tuk chuan ka ke na chu hre chang to lovin tlan ka tum chuan ka ke na bang chuan kong lai a chuan ka le tok maya chu pitar chuan ka maya chuan akut wathlar mai chuan ron khoya ka hlau du tuk chu ka thowa tlan ka tum chuan ka ke chu ka che thei ta reng lo mai kha pitar buk khalo kan lein ka maya chuan akut wat tak mai chuan miron khoi sak le ta kamit sul ni mai hian ka ria ka han le chuan kholo war towa man mo tak chuan kholama chuan ka kal nga la heta ka ho hi chuan engma thom danglam le lo ka tok zui ta lem lo in ka thlen chuan ka khuwa sik nga la hemini hian school po ka kal lo nge ni hetiang ka ton nuwa hi chuan Zanlama ka ho ngai ta mi lovani kha ba kha chu high school ka kal lai kha chuan ka tong lo hayar ka kal no aizora ka to no kanu te te bula ka lai kha ania thingtlang lama chuan school te kan lo lu tharin hayar te kan han kal mi hi chuan tlangwal tia chhal ngam kan ni ve uai to ni zan ka mutna hian light on hi ka ngai thei lo hleya karuma po hian ka muddo na hi chuan light hik off vek thina hetianga light ka off po hian kanu te te hian an chau ka light hi ano ve ngai lem lo wangin karum chu aron eng uau thowa chumi wanga ka mut thei lo ka lo wangin blanket chuan ka mit chu ka hup tela chutia ka mu chu ka lo mu hil thuaya niang chu miron del tu no ma wang chuan ka har zuk maya tungia hria tuma en kan tum chuan min thut bet tatlat maya chu wang chuan ka mu thei ta reng lo anuwa chuan thapui chhuwa chuan min thut bet tu chu ka pai thla rual chuan room light chu ka on ngal ma se tuma ka mu ho lo bani chu tu bel te chu line khar ve ka wangin tuma anon lut lo ti chu ka chiang si mingkur chung chuan ka tlai war ta thak maya zan khat ka mu po ka chala miron chem heu tu oma wangin ka har zuk maya ka har rual chuan ka mai silek lek chuan mit meng lian kelkul chuan min mel ku maya ka hlau lu tuk chu ka thau zoka light ona kan zon kual po chuan tu mala chu ka muto reng lo kanu te ka hril chuan anom lo ka hlau wangin hril du ta lovin
hemi zana po hian keima chung katlai wa ta thak mai ni hemi ba khi chu hayar ka kal chung khan ka tong le tam ya lo thung chong bu ngo Christmas le kum thar zo hi chuan ke ni thingtlang lam mi tan hi chuan khoilai ram nge kan wa liang ti hi kan rin ru lu tun masaber hani thina kan khuana na hi chuan ka pa hi atai ma boka bu thar tam pol hi kan ni kum tin thina kan thenum pa pomoi te nen chuan chongbu ngo lo ba tur chuan February tha chuan kan riak lu ta pomoi hian papa ke ni ai naw do tur hi ria poi ve poka kan ria ta chuan buk ta sual zung zungin kan sual zo meu chuan engma wat man do hek lo le erong chu bolin chaw kan ei zui ta nga la chaw kan ei kham chuan pomoi papa dongki manen chuan kan ti ti mial miala chutia kan ti ti mial mial lai chuan kan chaklama chuan boi ni anron ku kara ya kuk chon katum lai chuan ka pa chuan ram hoi lo ba tur an ni chu chon lo tur aron tia chumi nu lo ka chuan lo kan wa riang chuan ari tarum rum mai kan pa te an muta ka wangin dongki manen po chuan kan mu zui ve tamaya atu jinga chuan kan thoba erong te kan bol sok soka kan bol zoa chuan kan bung zui ta nga lani zantin mai chuan aram hoi lo ba thom chu kan ria ma se ke ni ro chuan ngaya kan nei do thong kar to lama chuan aram hoi hian lo hi anon wa do lo moni le kan ti hian to zo in ring ni lama ho tung kan niya tha kanam deu bangin choma tal bungang ti in ka pa nen chuan lo ba na lama chuan kan phei le a choma ba na la hun lo deu o me tia chuan ka pa chu a kho ba ain sat pal ta hlok maya a kak zau bok nen chuan kan buk lama chuan mau hol phei chung chuna kalta buk kan thlen chuan ka pa chuan chil tianga adam ma zo kang atia wangin riau chuan chil kan tum ringota ma se riau chuan mihring hun chu alo ngam o zong lo mai kan ta zuma chumi nuwa chuan mun thuma kan chil ta chunu lama chuan kholam pan chuan kan howa kapa ke na ga bangin kal chak theilo wa thim the the da khuwa kan lu ta Sunday te kan man zo chuan kapa chuan ria le chutung viu ma se a ke na ta bang chuan ke ma le pumoi te pa chau chu kan riak lu ta zir top ni to o me chutia kan bun mun lai chuan dongki ma chu man mo tak na ron tla na apa che sual tho te chu ron soya man mo takin an lo ba ne lam chu ka pan zui ta nga la an lo ba na ka ba thlen chun pumoi chu aw ma chuan mau chuan alo kho bur ngur maya amau sa chu koi rui chu na lo ba ta asa khol nuwa chuan adol tak lo ba chuan chumi tlu pakhat chuan wan doi lhak tak mai na oma chuan alo kho lo ni amau chu ol sam tak chuan la chuak mai in buk lama chuan kan chho poya pumoya hi palian nu tuk ni lo ma se mi pahni tan hanzona rara chuan patling to chu arit lam dewan ya wangin dongki ma chu zual ko tur chuan ka tira chu tianga ruang lo om pui chu ka phur mot lo bani pumoya oma tang thi chan ran chu wange ni an buk te chu athang de mur maya pon lama chuan kan chhuwa ka zan lama ka mau tu tur te chu kala khoma tam tok tak kala khom nuwa chuan khuwa po athim don suar ani ta mei chu che malin chu tia buk lam kalo en ring lai chuan pumoya chuan akut churan phar chuak tamaya atak sadanga cha silo alu chi arone hera milo nui ta bur mai nei chu buk chaklama tlan chho ka tum chuan engtik line nge pumoi cholo man bo ka silo miron ban thoi thuaka ka hlau lu tok chu ka mit sul mai ka keya akut bot taka miron khoi lai bel po ka shere ruaya tuya ka mai miron thena bang chung ka har zuk mai kanwai president chuan no lo ken ran chung chung ron har ta e hatia mini songvel kan chol nuwa chuan muang chan che ni hek lo le kan ho zui ta ni kong tuan mai chon ka thil to na wang khan min hong ve deuh nen voi khat ma ka tong lo wa pumoi ruang po
luang takin kan vui liama kapa chu kan wai president khan Thiltawnte dan lo hril nge kapa chuan kabula ka chuang hle mai che khatinga ruang lo ompui ngam te kha kan khutlang wal na jong hian anom pui ngam mi alowania atia kapa chuan ka hriak phak china voi khat min fak ve na ning ka hria ka Thiltawnte vel chu ka hril ta veka ka hril zo hnuah chuan kapa chuan I hoi sen hle mai atia kan muzui ta ni akale lama chuan kan pa pha chuan kan riak lu ta dongki mai ro apa thina wang khan ala tuar ve deuh bok nen aron riak lut ve ta lowa kan riak lut la hi chuan kan thok zi thin ma se tun tuma kan riak lut hi chu kapa chuan ka khop hi ana deuh thlat mai bori lo phot mai anga tia wangin erong chu kan bol zuya kan bol zuwa chuan chaw kan ei ngala kan ei khama kan mut don nei lampanga chuan kan thlam chu aronin soya kapa chu rang takatlan chuakin mei kan chema chuan mei cher chu lakai thuaya kapa chuan pumoi khatiang khop khan ka phapa ilo ti buai toa khatin mani rong ompui ton ti thai ngai lo kan no pan lai tang toin min ngam ka hringai lowa mino zuam ve ta ni mo min chaw chuan lo chuak ta che hatia thlam chaka na khar thing chu ari thot maya kapa chuan anwe na ro chu a hala chumi zuwa chuan kan buk chung chu thil rat lang chuan aron deng ri pop pop maya kan buk sir lam dewa thingkunga chuan thomaron nei le ta chumi hnuai chu kapa chuan a hal le a hemi hnuai hian thing chu a cheloi loi mai thom chu are zui tawang wang mai ni hei bak hi chu kan ria chung zong hian thom danglam kan hrengai talowani kan thenum pa tha polnga kan ni lai kha nia kan mi stay na hian zana lekha kan zir thina voi khat lekha ka zir ka ho chuan kan thenum te chu an lo ho to ti ka hria an fapa kom tum chuan ka baleng thuaya kan kom nuwa chuan kan kom char pa chuan apa chu adam lo thole azia hlei theilo wanga kholamaron chukan ni thu te chu soya thagat ver anom nuwa chuan apa pozia le to wangin aizolama buk chuan an chho zui le ta ni an chho jana kan zirtir tunu teina lekha zira ka hole chuan zandang ang bukin kanu te kamang tha nuwa chuan rum lama chuan ka kala ka bek chu ka the thala mut ka tum chuan ka khumonga chuan kan thenum pangi mai chu alo ding reng maya kamumangi mukati chuan anin ka hresi lo kanu te bula chuan ka tlan pheya ka ba soi chuan ka pa chu ka rum lama chuan lu ta annuwa ron chuale chuan engma hmulo thu te chu ron soya ka pa in ipakunga chu azual deu munile hatia phone chuan a kola hemizana hian kanu te bula hian kamuta da yani kolan lak thei tak selawa chuan kapa po chu amuzui ve maya atu jinga chuan trap thom ron chuana lam ka bain chuan kan thanum pa chu alo boral chu lo ni intifai sok sokin kazuk lang ve top maya kapa hian hemi nuwa hian kan thanum pa ka mu chu kanin nel ve ma wanga miron tlo angin min hril thina ni moya tha voi khat chu kanuin beteko mai mu la turin kan kho thelma chu min tira atuk tuk thonei khama chuan ka chuwa ka thian pa du sakanen kan kala kan vakal na tur khuwa chuan zuwa tambok nen kan phur viu mai kan khuwa po kana chua san lo tia chuan moi hi alo lang ve hlol maya kan biak po chuan min chang mi lo mai hetia min chang mi lo po hi makkan ti ran lem lo moi hi mi pa ngai phak zanang lo kha niya tluang tak chuan kan thlenga kan ti durte kan ti zo nuwa zu lain kanin du na rinai takin kan ti tui bok nen kan lo rei ta phian mai kan chuale do na meu chuan khuwa chu athim ti der do mai zu chu kan lam bel le kan zan chua ta ni chutia konga kan lai chuan ka ke artuya chuan lung chuan an ron vom pop maya
kau chuak thot nge chutia miron vom na lam kan hanen chuan tuma mu turanom si lo lau taka kanom lai chuan ke chuan kan hlau lu tuk lo nan tin azulak sa chu awai chuan kan ina ke chuan ma ka hruai zuya chutinga ka kal lai chuan ka thian pa jok chu aron tlan tang hek mai ke po chuan ka zui be nga la kholama chuan han kal donina ana hla bok nen han let le ngot donina kan hlau to bok si konglaya chuan kan ding taring mai ani chutinga kan din lai chuan kan ma ko ya hian mi pakhat kal liam hi ka hmuwa ka hria dana chuan moya khani nge in ka hria man mo tak chuan kan zui tanal nal mai ani khuwa kan han nu chuan khuang ritlang tlang thom kan hria kan va thlen chuan moya te in alo ni moya chu alo boran chu lo ni khami tuma kan hmu kha moya ani nge ya kan nga ya nge nia athlain mi lo zui be ni jok don le kapu Thiltawnte kapu hi ramboi lai khan MNF sipaya khan atang beya chumi tuma Thiltawnte chu heti hian min hril keini hi grupa kanin then ranga kanom na lam rama chuan eitura omlovin pangbal kan hmude chu kan la ya dang poi thu nen chuan kan chu bola kan ei ngong mai thin atlem tham bok nen choka puar pon kan ei ngai mi lowa voi khat chu kan kem pia dewa kan duty chu Zanlai vel chu ni to ome chu tinga thom ngai thla kanom lai reng chuan chaklama chuan in be ser ser thom hiron chuak le thina pe chuan tu tinge in nia katia thom po chu re mak mai chumi nuwa chuan anron nui ta har mai le kanin thlak chuan ka thiam pa bula chuan film khuro nulan tamania kati chuan ka thiam pa chu anui chu zakhop mai aron le chuan kan ven buk chaka thoma hriat reng thole achang le anuya achang le anphun ri sep aron tia heti lai vel hian lasi kan tiang te hi anomang hian an soi fo mai kha thoma khan kan ngai ta lasi te hi heng lai ram vela hian anom nge ya kan ngai ani kan pa Thiltawnte kum sang kha zakwa som ko pathum nge kuali kum ka chiang ta hau lo nei na tur chu kan pota ke chuan ati lam chu ka pota lo po kan du lai ber kan thlanga aram po that po atha khop mai ka pa pa hi ram tang rual vel hani ve towa lo wa tanga lo tho thleng hian kan riak dun thina kan nu la adam thalawin a chiah wa be bok nen in lama kan da tup maya kan ol deuh chot ani ber mai kar tluanin aram lama kan ria ka Sunday mang turin kan hoa Monday a kan lut le mai thin voi khat kan riak chu khuwa that bak lo wangin choi khama chuan kan mu ngal maya chutiang kan mut lai chuan arua po a han to in ka hria kan piamola chuan sihal u thomaron chhuwa ka chumi re rual chuan nui thomaron chuak ngal zat maya ngai thalo deuh chung chuan kamu zui le ta atu ka chuan khuwa in zelu tuk lo ma se tho thei lo khopa su lo wangin kan thok dun le a zana kan mu chu kan thlam aron in soya wangin kan har zuk mai ka harwal chuan thlamin soi chu are le mak maya chumi zo nu re lo te a chuan aron in soi le a ke chuan engemonin aron su nginga ka nga ya chemnen chuan thlam noya chuan ka chuka ma se engma ka chan chulo wangin ka chhole thuaya thlama ka lu chi atia chuan kan thlam chu ron soi tu om ti hria takin aron in soi le ta ka papa chuan azuk chang veya ani po chu dar ka chun ve vel azuk chang nuwa chuan engma mulo chuna ron chho ve le ta ni ke chuan mut mai chu fin thla ka nga ya kamut pui ta zo ka hemizan kan mu hi zan khuwa hian kan thlam chu akha tokin aron so ya achang le in hnuai lama tang chuan trap thom te nui thom te halo chuak le thin atuk lama chuan in hnuai ka zuk en pia chuan engma nu ma ka mu reng lo mai
จมมากันโถนัวนากันโถโจจวนจมนุละมาจวนกันโหจุยตันนั่นไม่นี่ข้ามิจุมากันทามซอยดูเละกันมุดโตนัวทามหน่วยถมรันชัวดูข้าตรงเงี้ยยังตีตูนเล่งเฮียนกันนักเสถียรวันนี้ไว้ขัดสุกเทียนไปนุปยในโดนบางินกันอุณาจวนลุงเลยลำกันปนะกับประเทศนั้นเห็นตุมกันนี่ยมาเสกับประเทศจุดดำเหล่านาบางินไอโซลมาอันเราจินช่วงเดเหล่านี้ช่วงเตดังหันในท้องไม่ละกับประเทศกันเราเบียกตัวบางเลยอันนี้พอยน์อินาจวนเราบริยกไม่ตัวเรามินตีบางินกับประเทศนมาจวนกันเรียกะเกี่ยกับประเทศรูมากัมัวกันนาเวโรนาวิรูมามุทงจุดเดียกันมูจูสะจุดโหมาตามินอาริเดอริงมายากันเอาจุนันเหล่าเดียวบางจนกมุนนาจุนันเหล่ากันละโถมาตามีมายาอิบุลากะเหล่ามูเวไม่โดนอัดดียาคุมนาจูพิทุมเล็กันในบ็อกซียองผาบลาละชัวดากันผามายังจูกัดดียากับผาตานี่จานักันมูจูกันนิจุงรังว่าจูอรุณเฮียดิเลทีนะกระดมน่าจนอรุณเห็นจนตบจัดเจนมายาจุดยังจนจันคู่อินทอมจนเนียดูนักรันตาลันนัชันโปฮีขัดยังคานสะจูฮิอันทอมฮิอันชัวงอินกัเชโลมักกตีมักรันตาลังเวนีเยอากมจุกัดยังตัดเชโลกันนุปันไลขจวนกันขั้วนาขจวนสวะเปิดทัดเทโปลอันตียังกันอยู่เบียมีนสาวาวักโลอันตีนาเตฮิอันกะกัลเวปอยน์กับเปิดทะเลเจ้าเซลมายากะเชียนเตโปฮิอันนองฮีนาซีโจลามีมินตีฮิอัลชีนาสวะเปิดทักเทวังนาซีโจเลโรกะลาเชฮักโลทงไว้ขัดสุกะเชียนป้าสวะเวนวาซาร์วัลกันนูมาวาซาร์ฮีสวะจิตักนิมาเซตีดานบิกเรียวเฮนโอมากันเปิดลียมเตฮีทัดจุยไม่ลวินอดังอันลูกันเลเทนานกันงากชีนะกับบาซาร์เปิดประคัดโจอัลดัมบางินกันมานะนิมบุคาราจวนกับเชียมปานินจวนบาซาร์จุกันสามตีระอาสามทอมรอนไงเวนบาซาร์จุกันเชียนดวนจวนกันโลเปิดเจนะเกจวนปาลีกับเปิดทัดวะกับเชียมปาโปจวนปัทโฮมาเปิดทเวโดบกจุดยังกันเปิดทเวเวลักตุมากันเปิดนันมากันเพลายจวนกันเปิดทักปฐุมกับมุตัวอัปลีนัชาตัวรักกุนไลจวนกัดหังริดไอดุมุนาจวนเกมังจีเจียกับขบเจนเวลิกตัวฮิโลดิ้งเริงะเอ็นจีนตุมากันนินนเลจวนจูทิลเตโจมามุนาจวนจวงนุตได้ไม่นี่เราอมตุกจุนิโรมาเซรัมปะได้เลงขัดยังหันหูขัดโจอามักกติมากรุนตาลังเวนี่เยไว้ขัดโปจอมมาเจ้าเสียกุลกันกันบางินชาลายในบกเนนจอมเมอวังบกเนนจวนจอมเมจงตัวรินรูลปุยงวลมาจวนกันชัวกะไอดูเซนติลกะจนลายจวนอามาเกมังเจกับหมูป่าบุกโจอลูลังเลหลมายาตุนจุมจอมเมลาจวนกันนังโตโลวะอาสัมโปอาเซเวโตบกจุดยังเกนเรื่องลายจวนนิมบุกจังจวนอามังเดอไม่จรนจวงชัวกะกายเรื่องนายชวนอันนี้เบสเซอร์เซระงอรินละมาชวนรูตัดได้ไหมนี่เหตุยังก็ตอนหัวฮิจวนก็จนชนจำงำเชี่ยตัวโลวางินก็โหจุยะมักเดอไม่โจก็โหละมาเฮียนวาริดปัจจัลก็เปิดหลุดละมายะรำวักทางจวนชาลคอรุลายะน่าเราหันระหรือรวบไทยอันนี้ลายะวาริดเลงหันหันเปิดหลุดขัดโจอามักเวทโลตันนี่ขัดยากะโหข้ากงชักละมาตักไม่เฮียนวาริจูเราดิ้งเริงะกับเปิดทัลจุยตัดตุกมายะขัดยังเอมางำดานาคานอามาก็มีมูเตคานมินปุยนี่เฮียนเหล่าโมกัดยานี่อาตอบนับเบราจวนกันนิบิรุกเสียกจุมกัตนข้ากันสยังfirst term กัน exam จบการขัดโดนกันโจละจันขัดโจกันคนเอาปังหูโจเวงสังกันมุขโฮมาอินบิรุกเสียกเชียนกันรถตานี่กันหันบิรุกสับลายจวนเกยโจบูเจมากบิรัวจุดยังกับบิรุกเร่งลายจวนก็อมน้ำบูเจมาจวนเชียนปักมานีนกษียอาลูดูดเวลนมายาอาจงปอจวนอาทอจูอินอามาลาโจอาตายดุมายา
rei to phangkan biruk nuwa po chuan engma thoma tak sirawa chuan ka chhuwa puita thian pakima chuan kan zung lukange lo hankal ro atia chutia ka chho chuan fil kautlanga chuan mei chemin chuda chuan thian pakima chuan meilung chu ro ai ve rek maya kei chuan engtik lai nge choba ka ti chuan kima chuan khoi tangin mo ati he ho mai asoi le dana chuan ka biruk na laya min mu theilo wang khan an lo bang dei chunin thian pakimala mundanga abiruk dei thote asoi da ka chuan ke chon makati ngei mai khami tuma buzema ka biruk puipa kha atho uidan tele ataksa abo dana te khan mipa ngai ni rauti ka hrele no tani ka Thiltawnte mak bai HR changte Zandar so pani beldeu hretania ka chungte anmut beldeu vek to nuwa hian keima in sitting room a laptop ka khoimul mula chutianga ka khoimul mul lai tak chuan thil rikhep ka ria ari zawdeu chawa ceiling fan chu amaina roni nona avir ta chura chur mai awon nakha a hera her ngai chi ni boxi makti dewa hoya de ho chungin ka no fa ka hoi mai ni thomdang engma ka hre chuang si lo engma han hlau tur ka hre bok lo ni laptop chu dan ni thlengaro kin ka khoi zom le ta ni mandawa khan zanraya keima chawa ka men nuwa tho hian ka thutna bul chi atuber in kalphel sa thlap mai chu na te mai kharik thuang mai henari thui maya tle mana dewa kharik chutiang chu ani ve shim shima chumi tum chuan ka phuzo nge ni tuber chu kanin le ngata apanga in ain kalphel thlap boxia chutiang deuh chi thau chuan kan varanda kan thu thleng da hi nurik chi mangin aribak to boka kan varanda hi kanin chung kaltlang phot lo chana kal thei lo ba chumi tum phei chan rei de wari non le takin ti thuwa ka chang nge ni thom ka hria chang hi chuan ka hlau ngai mi alo ka zong zok ji a thin ma se engi mo chang thoming ma hre ro chung le hlau om lami mo ngai tua ho lo chunga thok le khata mur ur te multhi ding sunga oma han hlau thu tang chi hi chu ka nei fo mai achunga ka soite hi keima ton nge tuna kanom nei na ka tonte han niya karonom ma sa in pakhata khan thil makle hlawom deu ton pani thum lai ka nei kalate dviu lai khan mu ka nei do bok ai no hlum na hruya ron lakir le bai amte amar he thu hi kanlam nai tak pakhatin ni somni pariat april sang hi som pathoma min hril kha niya a mingero soi chhuwa chi a ka ngai lo wangin kata lang lo mai ange ma se dot lovin thiltheng dik tak ani wangin kawoi lo be te khai no ti ringu tange indu le infin fia theyang a soidanang hian soitama ila aizol south huam chung veng pakhata kanom lai niya kanom na venga chuan tlangwal fel tak mai na sang tak thako ma nupui po ne tum nai to anti ka hria ma se mak tak mai chu tlangwal chu ai nok hlum taring maya veng nupui te po thongin uilawaram po anom loba kei point chu tiang taka tlangwal chuanom anin ok hlum tamai chu makati kherasin police kania wangin aruangin dikreti fel chu ka nalo ni bok nen kan veng chung e thil thengania wangin man mo takin ai no lum namun chu ka pana thil chulangang te ti kan boi mu mup lai chuan inolhum na shui nei hi lakna anti thin hi ka hre chuak ta zuk mai dan pa ngaya chuan inok hlumanom chuan anolhum na shui chanin kan man vek thin ma se engkati te reng emoni ka zai chum thena hon ru ka chak ta tlat maya mi hriat lovin shui chu ka zai chuma ka tel mol mul mai ka gru ta thau mai ani kan ti do te kan ti zo nuwa chuan kan ho ve le ta in ka thleng chuan kanu chu ka hrila angai dan chu alo ni lo na samaya dalet le te azia loe mai mi tharau te hi za turani nga ye min ti nge ni
มาเซวันนี้นัดที่มุลละกับหันตาคีเลโดนโลรวยโมกติเวลัดมายาจุมิจานาชวนดิวตีเกาละชวนละมากัจเจ้าเดียวบางอินมุดมาใจกะเรละกันนูเนนเจ้าไม่ทายกันนี่ยกัมูจุกเราชิงสักมันตีอาจวนกันเชนอมเชียเตวิปาจุน้ำเองเราเห็นรอนโบตาวักมายากันวรันดาเตจุนรอนจัวงะกันกงกาเตจุอารอนฮัมริเลโชกชินอัตลานชัวกเลยะกดกายเลยกงปุยตุงอาเตจวนอับเอากัวลตามายากันนูจวมิรอนนาววะอิสุยรอนหุนค่ะอดูเราตปนีค่ะกษอยปอยน์อ้อยดูให้กลาวเจหันเทชัวกรังโรมิรอนทีวินหลุดมายานูเต็นจุดยังอันตีจวนตินกสุยจุกละชัวกะกงกาจุกหงะกันกดตัวไม่กอลได้บุกจุงอาจวนกะจาร์พาระวิปอจุกันเปียเดวจังอรันบเพเลเล่าไม่มาเซกลูสันเลตามายากลูโนมินิกงาโปอลารัลชัดชุมเราบังตีอาจวนวิบาวถมโจอันนับให้ตัดตียละอาเรเฟลตานีกัดเฮียงไม่จิงกัดหัวนี่โปอลาชัวกเจลาวกัดหัวมาลุยนัชันโปกัดสุยดาขาเอ็นเลกัดูบังอันนี้มันโมเจตินกัดชัวกะกันกอลได้บุกจุกหันนินเลยะกัดสุยดาโจอาเราโตหาเราไม่มีนันลานียังติโดนิละจานน้ำมาขานาทีไม่มาวังอินตัวขคายนั้นมุดโดนเราตีกัดจียังบ็อกซีจิงละมาละมินทอขาลนมการิงบ็อกซีละว่ามีใบบ้ากันเตรียมเทนเลยบ็อกซีกันเทนมเตปโออันเราหาร์เบตัวกับว่าไตลูตานิจานข้าเองตีเจียอินุยขับเอาเจียมเงยมอนี่เลยกับว่าตียาเทนมนู่จวนนี่เออามาคบไม่จันตั้งขัดยังข้าเราง่ายเราชิมอินบัดหาราเตคานอาจวงวักไม่เสียเองหมดเราตัวอินเนียนยังกันเราติมายาอีเราชั่วกรีกันเชียร์หัวขัดชวนนำเบาละตีละอาเราโหเวเลยไม่นี่ค่ะอามาคบไม่เราตีเวบอกกระสุยจงจางเรากระสุยชั่วดูไม่เราว่าการรู้เตจวนกันหลังว่าเราจะน่าสุยโจอาว่าเราบอกเวมเลยโอ้กัดริลรู้ตานี่ทานหุ่นน่าเตปกกัลเวเลยเท่าว่ามาเสจอสุยอมังจุกมุตาเร่งเราอัฐางเงินอารมณ์ละเลนิตัวรักง่ายตามมายาหลังวาลุยคมตักจูนิเวดอนค่ะอาหุ่นลายเราขจวนอันวันดูวิวเหล่าทงตีนมินศิลานี